JJ chuan a om chu van wangin ka thil hriat kha enge ni ati ki far chuan ki ko in boina siam wanga school atanga hno chua a to thu le ama chu hnai lo turin ati tuna chang chuan ni pasal kani ka thu soi po i zomanga ya ti le JJ nui chu za dewin khoilama pasal chu tiril runwa nuwa ki far chuan mun re taka chuan shwain anhuwa anlet le nu chuan in tura lak chung lo ngak lok tur chuan ati mi pakhat chu lo kalin aron hnai tak tak ma chuan hmai korwa mi pakhat hi rong kalin a kalson tir ngal JJ chu a in hmel hriat tir nuam ati vak lo an nam hinga in an thu soin anui zona tam tak inei kering mahse ni danga tang khe kri ro aron ti akal ma chuan number chu anin pe ki far chu lo let to in an pani chuan mi chevel chu thlir pa in an chudu na me che pakhat chuan ki far chu du hmel tak alo melin JJ chuan alo thik deu mahse atilang du shan lo sien chuan hmeichhe pakhat chu lo lampui velin JJ ngai dan chu ni loin roki chu amse kor ngonga cham chwa du a ring ani a thin rim chuan ki farte chu i du le walam ve ro i chak mele mai te chu ti a chan ma chuan hmeichhe pakhat chuan lam turin ron pot tho dai JJ chu kil khata thin rim tak chuan a lo om mahse nuam ti tak chuan thiam lo tak chuan a phusale tho mahse ki fartan chuan khovela thil mu nom berani ki far chuan JJ ringu chu enin aron pan hnai lampuya chuan a som an lam chan chia tia chuan music muang chi kopul hla chu ron play hin ki far chuan a kut chu dilin kalampui thei chengem ati JJ chuan alu alo bu an han lam chia chuan JJ chuan ki far dara chuan wanin kadu tak tak ani hi a intiril ru ki far chuan a kuta chuan JJ konga wan ve thungin a pot hnai boruak chu danglam chawin JJ chu at suang to na cheng na sa hle a oma chuan JJ chu bein ki far chuan a khabe chu tikangin a chala chuan mi zong zong mu lai chuan a ki sak chu ta cha chuan JJ chuan ki far chu a mangai hle ti a hrichiang ki far po chuan nge takin a pom zui boruak ti zwal kai tur chuan an exam result chu chhuakin CN chuan a lo ti thangang mai JJ ne nanin tiam kam na chu a thlen di ka ngai ta hun nuam tak mangin anin mangai na chu lantir na sa hle in an mita in en chuan in za deuh run chuan an om an ril ru tak chuan an hlim em thung si ki far chuan JJ chu thla ho in thu ho te soya anin biak te chuan in ngai zong thar ang mai in an lai deuh run to an pahnia om tun reng chu du ve ve in chuan lam chu an zong ki farin mang tha ti chuan JJ po chuan a lo mang tha let ve hlim dun hle in hnai dewa omin ki far chuan a chala chuan a ki sak le zeu a zana lantir na ni pa in JJ chuan thil thleng zong zong chu ngai to in aril ru chu a buai nuai mai aril ru tak chuan lom hle in ki far chu du tak zet ki far kal nu chuan iris chu lo chhuakin por tak chuan a hot lai chan a zot JJ chuan ka pa po inilo khatiang khan min besu alo ti ve mak iris chuan chang to lowin zui lut ngal tur chuan ati thin rim na chu nei sa in apa po chu a hre si lo a room a thlen chuan ki far chuan ron bia in a that le that lo a ron zot a hlim lutuk chu a khoma te chuan zuangin ki far message chu chang le tin lom thu shilpa chuan tui taka mutur chuan ati second ray lo te hnuwa chuan har chhuak le thutin iril ru ti nem su ini dana ni lo ti in ama chu in fui char char message dang chu dong le in iurin he na chang chuan ni in enge a an chu ron zot in vacation na tan ro man na nei le nei lo chu ron zot ma se chang pe lo en po en du lo chuan ada mak reivak lo hnuwa chuan adang chu ron dong le in monday a school ban hnuwa in hutur chuan a ron ti JJ chuan mak ti in a chan chu a zot apa le a una pa chan chin a sha thu chu a ron soi shethiam lo hle in a omzia chu man lo hle atuka chuan school chu kalin an result chwa hun lo ni vele cha in an hola chuan an tar don ani an ril ru chu halom hle in
hola chuan an phus an nuai mai an classmate pakhat hi ron kalin in ti khongai thlak deuh hian poisa puk chu a ron dil a harsat na te chu shilin rin ang nge in jj chuan lo ngai thlak sakin atuka alo ken sak tur thu a shil a result en phot angai thu chu a soi mahse midang ho chu lo ding khat vekin lungai lo tura shilin akal son tir hlom jj chu ti chale in 84.5 chu mu in alom tak zet mahse cn ne nanin rem siam na kha she chuakin cn chu full mark mu om chun ni in azam chanta cn chu ron kalin ilo mu mo aron ti ta jj soitur she lo chuan in tin nge ani thei chim ompa atirngot cn chuan le kha thiam zia le ati chat pe lo wang mai ani thu le ama ti phur tu thila om chuan atum rama thlen ngei thu chu a soi anin rem siam na chu shil non le in akal santa yuri chu lo langin atek sa chan lo chan chu azot alung oi lo hle jj chuan chan na nei loin ache shut chuta atlan san ringot classroom a thlen chuan kifar chu va sut chorin a bek chu la in tlan chhwa le nga la tum zan masa a thil thleng chu ala zakani mahse kifar chuan a lo dang thil dang a soi ma chuan a hmui chu hup sakin tu man an shat lo thu a shil cn a hmu chuan chhuan lama a biak du thu soin a kal son dai an pahnih chuan phun sur surin midang zong chuan an ron en reng ti chu an sha cn mi chong du tak chuan anin rem siam na adu beraki store thu chu mi zong chu shilin mi pahau chu lo lom hle in an lo in ring na salom ngang mai hetiang ti kher hi angai mi ti in a aw cn chu ama wangani thu so in a hau bor pa ami pathan chu alaka thu ber to don ani an mani ni chu lo tum chewin itang ka chatok lo ami chuan ron ti sup ki far chuang ngoi vek tura shilin jj chuan ami padu ber chu thlan tur thule nor lui lo turin ati an vai jing a lom ber chu yuri chu ni in yuri bula kalwang chuan ani ki farin na mu chuan a thik le hle mai mahse jj chuan mi zong chu thong thutin david bianga chuan a vukis chan chu david chu mu hil da in thil thleng chu engma sheve lawani nakina shil fia tur thu david chu a shil chuti lai tak chuan persin he na changa text chu dongin mola mutura ti in tu ma shil lo tur chuan ati man mo taka kal ngalin mahse avathlen chuan a hmu theile lo thu shilin a in soi anga om lawa midanga ron shwai wanga ni thu chu a ron shil an pahnih chawa in biak an ngai thu chu a soi a thian te zong chuan a ruka an lo zui ruk thu chu a shil le zel remchang chu in felix unau pa chu a zia mt in a zot ot in a chang mak chu ti tak zet a chan po mi zong chuan thi anga an ngai wangani thon thu thui tak ni in anin hmu huna shil vek chu atum ko unau pa ini mt in jj chuan a zot I unau pa chu I bul hnaya a om reng ishelo mai ani aron ti tamai ril runa tak chuan jj chu a chapta hom a chante chu lo chhuak ngalin tunge ron bia che tianga siam tu che chu tunge kan zong chhuak nga lang an ron ti ring taka hawin a buaina a in rol lo tur le a ru ka zui to lo tur chuan ati persi mu tuma kalani thu soin an mani wanga aron in lan du lo thu ti chu a soi a ming an han she chia chu an mela dang ngal vek an let le nu chuan thalak chu mu in mi pa pakhat chu kokin hei hi ani emati jj chuan o persi chu ani hi alo ti wat thil thop an nei ti chu a chiang a topa chuan shil ve tange in nikha chu an chan ho chuan yuri kara chuan chuangin persi chuan right chu chak le in mahse tu mang kar chuan khal thathiam si lo kar chuan ho wat chu adu a unau pa shat lawa kar chu alak chwa wang chu ni in mahse persi chuan reilo te la tlan chu du zelin an holama chuan in swal boyin kar chuan an accident ta a yuri le ki fer chu zwang chhuak manin kar chuan a chen chu pai chhuakin kar chuan chan man mahse persi chu hmu tura om ve lo a thi ani chuan ringot
Percy chu phubala tura lo le tani an ring JJ po chu manchang kai tumin a hnai ani an rin thu te chu shilin Percy hnai lo tur chuan thuron an pe le lama ama chu an ven him tur thu le tu manan ti nat lo tur thu te chu an tiam ve bok Felix chu thin rimin a unau pa ani thu chu lo soi ve JJ chuan a din mun chu lo she thiamin Percy na lo biak le chuan a shil ngal tur thu chu a shil a hon hu chuan thil chungai twa neuin Percy chuan rong kol le in JJ chuan phobalak na nama chu man changkai tu mani em ma lo zot mia chu tiang ti du mishing ka ni lo ti in thudik zong zong ala shal vek tur thu a shil JJ chu tlaivar chakin atu ka skula chuan a muthu remchang chu in ki far chuan thla lo lak ruksak chu ti lai tak chuan ron har thu ting ki far phone chu chu tumin anin le ri asan e mawang chuan a chu thei mai lo a vor kwal vel midang ho chuan an lo nui dur yuri tiam lo chuan a thik le viau mai a topa a phone chu lak sak thein a delete ngal ma se thalak dang chu lo om ki far bial nu hlui chu ni in thik na a khat ngalin ki far chu a hlat ngal a bek chu la in le lama yuri bula chuan a in sondai ki far chuan i bul hnaya ka thu zia ti in a bul cha thu ve le in min tlan bo san thei chuang lawang ati an teacher chu lo lutin anin kara bok chuan a thutangai le ta a thutna chu yuri hnaya chuan a son sham yuri chuan wa ma lo ti hle ki far chuan mu thei lawin a tol hnai ve zel an hanzir chan hu chuan an teacher chuan university chungchang chu soin midang ho chu phur hle in JJ chuan anga ina shelo yuri chuan shilfia in university chu vatlo thinin zirlai ho chuan lu ve an du chuan anin zia lu thin thu a shil lu du chuan form fill up anga chunga in JJ po chuan form chu ala ve ki far chu muthu in a paper chu JJ chuan a dokana a the pheisak yuri chuan a mutluk lai chuan phuba la ve tur chuan a shil pen chu pe in JJ chuan ki far en pa chuan mel thatak in pathiani na siam che a hei hi chui phu ve ti in mui mul chu a siam sak ang class au chuan nui durin a han tho chuan an ngoi chiap JJ hena engemo iti mi ati JJ chuan ai ti a lo changin mahse a phone a hanin en chia chu i chak don lo lutuk ti pa chuan yuri chuan lo man betin ki far chuan a hmaya a siam sak ve thinrim hle in kalam change mo ka ti che a ati yuri chu a haw mui mul chu a siam sak ve ama lo nui tu te bula chuan a kal anhuwa chuan JJ chuan a poisa puk tir pa chu bia in enga ta nge ti chu a zot emergency ni in mirin omlo kani lo ti in a rul nge tur thu chu a tiam JJ chuan o chu tiang chuan in ti ve kalom ka shem kan shema yang ati ina JJ a hon hu chuan mika ela le hmeichhia then khat te chu lo omin freya mi swal nu bok chuan min ngai thei vak lo ami ti in ring tak chuan a lo deu so le ngal ela nung chang that mel dewi chuan an zinga thilei ve tur chuan a som JJ chuan thik hle in an zinga om du lawin a puar thu a shil mahse a han in her chuan dokan lam chu a pan ngal a du zong tak ei tur chu a hmule si a thil ei lai chuan ela chu ve en le thinin in siam mel that ngai lawin a mel that zia te chu awa hmu thei a cha lai po chuan a mel tha ani tu mi pa in nge du lo te lu lang ti in ama chu in sit tak zet tluk lo chu in ti viau mai ki far chuan a du to lo ang chuan in ngai in a chan po ela chu ala ban san a ring lo ani Asiam tunu chuan a mit tuitla chu hmu in a tui lo viau ba mi ti in a zot JJ chuan a tui lutuk wanga lom ka cha a lo ti dai atu ka school chu kalin cn chuan university form chu a submit toim ti chu a zot JJ chuan ala submit lo thua changin chuti lai tak chuan number shat lo achanga phone call chu dongin persian ni ngei chu a ring cn chu a chong theizia sha in a shat vai chuan a soidar le vek do na wangin aruka betur chuan a kalsan mahse a poisa puk tir tu pa khalo ni in poisa puk a ron dil bel le har san na lian tham tak a to thu te ron soi a om na zo chuan
Kings Island ti in a shil yuri rong kalai tak chu ni ing Kingsland ti thua sha chuan ading hal chat jj la chuan ama chawa kalala tum zui kallo tura shilin jj aya akal tur thua shil jj chuan lo du lawin arwala kalve chu atum an vathlen chuan gar chuan yuri chu lo shenghal chulai hmuna chuan thilenge motak chu om ti achiang an phone chu pe in an lut ta mi papakhat kormak tak ha tiger ti mingpu chu hmu in chulai hmun chu atani in yuri chu hun rei tak nuwa mule thei chu makalo ti na sa ibial nu i ron shwai chu cha e eng thil nge thleng ti muro se ti in jj chu abia jj chuan lo hlau dewin yuri bana chuan avuan chulai hmun chu poisa khelna hmun ni in poisa ba pek tur nei lo te chuan in swalangai ani yuri chuan an champa poisa ba chu zotin pek saka kalngal chu adu mahse tiger chuan lo rem ti lawin dan chu i shat kha ati i chan chwa du chuan aya in swalanga yanga ti tamai jj chuan ti lo turin ati mahse yuri chuan a lo pom a chante chu jj shwai son tur le a himchina omtir tur chuan ati a chan chu adot le thil thleng tur chu a serious ani jj chuan yuri chu zui ve zelin tiger chuan vip omna chuan shwain eitur le in tur po atam jj chuan yuri chu ngai twa hle in tiger chuan eitur te chu pe katum jj chuan a be chapei lo chu pa chuan kifer pokashia I unau pa pokashia ti ta ka chuan a cha e ti pa chuan in a phu chhuak le ngal vek tiger chuan kifer le chante chuan kalzia chin thu shilin yuri le kifer chu hmeichhe pakhat wanga anin ti buai hnuwa tuma an kal to ngai lo thu a soi jj thil sha chak ta reng reng chuan snack e pa chuan ngai no malo ti le hle tiger chante chuan irila cham tak tak lo yuri ingai twa wanga ni kha ti in azak hle yuri chu ring chunga chuan omran to in mutur chuan akal ngal le lama ki fer le chante chu eitur tam tak nein jj chu pek ve atum ki fer chuan a call jj phone chu in off tlat amang ang chan engwangin nge I buai pui ingai to an lauti ring tak chuang ngoi turin ati a phone chu hek saka a om na zong chhuak turin ati tiger bula om ti a sha chuan makati hle yuri chu ring chunga omin atel masak per na po ki fernen meiche pakhat wanga anin swal chu ni in yuri chuan chaklo zok chu thlangin ki ferin a han hnek chuan beile du lawin atlu a chak tir ta zoka mahse tun chum chu tlom atum to lo jj ta na chak chu adu tak zet voi khat hneka a chak tanghal boka chumi zo chuan jj bula kal ngalin alo ngai twa hle boina bultum tu pa chu hawin a beng yuri chuan chu pa chu kalson ro inbia kan ngai ti in a kalson tir jj chu kwa ngalin a chat thule ama wanga in swal to lo tur thu chu a shil tiger in a shil ang bok kha chu shilin chu nu chu a bansan to thu a soibok Uncle Don si atia tiger chuan lo dangin round dangala omaron ti a in swal pui chaki fortune in a lo lang ve chia bok ki fer chuan chulai hmuna kaltir tu chu hnek ngalin jj chu kalpui ngalatum mahse top tur chuan jj inati engwanga lo zong nge ani le engwanga lo boy ve nge ani chu azot ki fer chuan abul hnaya om lo chuan amang an thu shilin in hnial na hun ani lo kan chhuwa tanga yati mi papakhat chuan lo danatum ki fer chuan hnek zeu le der aku chu hnet taka wani na tlan chhuwa pui ngal man mo taka tlanin midang po chuan ngak man lo lu na bula gar chuan a lo nui yuri po chuan a zui ve ngal mahse yuri chu nui ve theilawin ama chawa dingin alaka chang chuan jj chu akal bo le ta ani atuka chuan university tlo hun tur chu lo ni to in jj chu a hlim vak lo signature sign tu tur pa nei ve tlat lo jj chuan cn necktie suya boy chu mu in asiam chat sak midang ho po chuan lo du ve zelin jj miril ru tha tak chuan ati sak ve zel boka yuri te po chuan lo siam tha ve in an sui boy ta vek an class ami mi pakhat necktie han siam don chuan anghonga love bite chu jj chuan mu in atong chwa ma chuan chu pa chuan engma soilo tur chuan angen jj chuan a chai pa vel yuri bula chuan kalin atum na shim chu fakin asiam chat sak tho
Kiefer chuan lo thik le in anek tai chasa te chu ti chevel bas chu lo thleng to in midang ho chuan tlan phei hum mai Kiefer ti lo chu anek tai chu je siam chat sak ve tur chuan ati je chuan nau te ni mi ni chin pona thareng ka mu vek chu ati siam chat sak tura ti charin aka a an le ma chuan a sui chat sak ta nge a je ngei lutuk chuan Kiefer nek tai chu rek dewa po sakin a ID chu pe ngalin a kalsan ngal University an thlen nu chuan je chuan an professor pakhat chu an namhming a in ang ti chu sia in a hmu to nu chu ang ti hle in a hre chuak theilo je chu hlim vak loin uri chuan ron bia in thil enge mo thlenga oma mi ati je chuan a om lo thu chuan a chang cn le rocky te chu thudonin an lo in dwa thiam mai felix chu lokalin university scholarship a hmu ve thu so in je wang ani thu le ani achunga lom thu shilin an pahni chuan lom dun hle in anin kwa abula te chuan thut tirin mahse Kiefer chu lokalin felix chu kalson tirin ama chu thule mak mi in kara bok chuan a thule conference top nu chuan an hodon lai chuan an professor bok chu mule ta a shat nu chu anga ti le hle a phone chu la in thalak chu en kwalin a pa nge ani ti chu a hre chuak theita a bula chuan vatlan phein a pa chuan lo sha in a lo kwa chu hun chu lo nga reng thu a soi alaka om da na wang chuan ngai dam te chu adil iris chu lokalin a ron pot son ngal a ron hnai le chuan police a kau tur thu a shil apute ale je pa chuan in rem na an nei to thu a soi je eng ma she thiam lo chuan apa bula omri chu adu mahse iris chuan a lo chel bet tlat Kiefer chu rongkalin na thin rim lutuk chuan iris chu ron pot son ngal je hnem tur chuan midang ho po chu an rongkal khom ngala ina a ho nu chuan apate chu chhuah chhal ngalin alaka changa apa hlat taka an da chan chu azot atuk chu ngak tur ati in anu arongkal thu le engki mashil tur thu a soi ring dewa an khum chuan anu chu ron hruai lo tur le a hmu du lo thu soi pa chuan in chung lama atlan chho ngal atuka chuan Kiefer ina kalin a boy na sha thiam pui tur chu a zong mahse Kiefer bak chu anom lo a in chu changkang hle in tu te in nge ti chu a zot Kiefer chuan tu in mani loin a in ani thu a soi thil en kwala khoi vak lo tur ati in a chung te chan chin chu a zot anu chu a thi to thu shilin a patlak lai lo deuh chuan nu pui dang a nei san thu a shil ve Kiefer chuan pom thei loin a hnot chhuak ani Kiefer chu a khir hle ti a sha thei engwanga rongkal nge ti chu a zot chan na pe ka she ti she thiamin chut order khel tura somin zo na chu a zot chan chang du lo chu an hmaya anin zia sak angai don ani Kiefer chuan je nu chung chang chu zotin je chuan anu chu amil lo thu soin abula a om du lo thu te chu a shil ve vek je zo ve hun chu thlengin karnen a aning kar siam chat atumem ti chu Kiefer azot Kiefer angoi ring awang chuan je chuan a ma a lo ti to angin mui mul chu a siam sak le tangi nge a je zo ve hun chu ni in je chuan a beng be chung chang chu azot Kiefer chuan anu ta ani thu a shil persi thi nu chuan lungai hle in anu roma chuan lutin anu beng be chu mo in na be ta ni anu chu a bul hnaya a om reng angin a shat pha a chu chuan a ti thlamwang ani Kiefer zole hun chu ni in apa chung chang chu azot vele apa nen chuan an la om tlan ngai lo thu chu soin Kiefer chuan alaka film khur tur chuan a shil pon lama film mel ma se chung lama chuan a pa nga miswal tak ani thu a shil mi pa zong chu bum hang vek an ni thu a soi je chuan chu tiang zinga chuan i tel ve em ati an mai po rang vekin zo na chuan lein zo zui zel je chuan a first love chu a zot chho chan ta ela ani thu chu a soi je chuan engtin tak ami te ati Kiefer chuan ama chuan hmeichhe fel tak ni thinin adang lam to mahse ati je chuan
beng be king chu zong tura nor luin ki far chuan mi pakhat hne na apek to thu a shil je chuan ela ani arin thu a soi ki far chuan eng angin nge angai ti chu a zot ve je chuan I chung chang soi turin min du tak tak mo ti in a chang ki far noi chu a za ki far chuan a hnai shet sheta atuka chuang ki far nen aning kar chuang ai tua neu chiti lai tak chuang ki far u nau pa chu lo kalin ang classmate pakhat chu ron nek chiam mai abial nu alo hnai em wang chu ni in je top tura ti in mahse an lo ngai thalo yuri chu rong kalin ki far nau chu ron nek ki far chu thin rim thutin yuri chu nek vele ngal je chuan yuri chu chanin ki far chu hawin amale anau thiam lo ani thu chu a shil ki far chuan lo chang le tin yuri ang chia ni thu por tak chuan a shil nimin maya kha chuan an lein mangai viau kha ni a anuwa chuan thilei pa chuan an thu ho yuri chuan je chu a thlawanga ho wang chuan lom thu a shil cn chuan boruak ti zia om chu tumin ki far chu mi thatak ani thu soin a thin rim re huna ngai dama ron dil a rin thu a soi ang tak in ki far chu lo kalin restaurant nei tu hne na chuan an ei man zong chu a pek sak yuri bula chuan lo kalin ngai dam chu a ron dil maktak main yuri po chuan a lo ngai dam ve je chu la lung oi loin mahse ki far chuan a pa omna chu a chui chwa vat tur thu chu a shil je po chuan a lo ho thei bik lo chumi zan chuan an chung kwa chu thu khomin tla che thei mai din hmuna chuan an ding ani anu te chu lungai hle in a chap je a ron lu chuan lo in thupin engkim chavek ang chuan oman tum je chuan an om dan chu mak ti deuin ading deuh reng mahse midang ho chuanin an kalson tir ngal apute chuan an din hmun siam tha thei tu chu yuri pu company ne na tho ho chau chu ni in midang ho chuan makan lo ti hle an din hmun siam that nan chuan je le yuri chu in nei ti rangai thu soin atuka chuan je chu amah ani a athil ti awanga lom thu soinan yuri chuan chwa puya asom je chuan a lo pom atuka chuan chhuak dunin mahse je chuan yuri chu ril ru pelo hle in yuri chuan iril ruwa enge om ati je chuan thil dang chu soi da in yuri chu lung oi vak loin kabula thil soi turin min ring tok lo ami ati vele je chuan boruak siam that chu tumin thil ho mai maya ti boya do lo thu a shil abiang chu khoin asam sen chu atok lo ami tomato ang mai asin ani thu shilin afiam vel tomato hlate chu sak atum yuri chu chichang lo chuan a lo thungoi reng mahse ki far chu lo lang thutin apa chung chang ani thu shilin kalpui chu atum yuri po chuan a ku chu wan ve ngalin ki far chu apa chung chang ani thu shilin je po chuan kal chu adu yuri chuan a lo nga reng tur thu chu a shil mahse university an vathlen chuan an professor pakhat chu apa chanchin chu zotin mahse chu nu chuan lo shil du lowin danin a khap thu a shil an zo tak reng si awang chuan a zin bo thu soin zon hmu a har sat tur thu chuan a lo chang ta si je ril runa chu a chapta ki far chuan lo ki sin atana om reng tur thu chu a shil mol a in beng dai nu chuan je chu yuri mutur chuan a let le mi zong chu ho vek to in yuri ti lo chu pangpar chu pe in zungbun chu a ron phor aril ruput mang chu thup thei to lowin engkim chu a chiang ta mahse je thu chu ani yuri kal nu chuan je chu la thu in ti tur ber po a shelo ina a hon hu chuan apo mangnge pom lawang ti in aril ru chu a buai hle anu tei chu lo lutin zungbun a hmu chuan tu pe nge ti chu a zot je chuan a shil ve mai boka anu tei chuan a petu che chuan a hmangai hle che in nei adu ani chu ati a zungbun size te chu test hinin a lo la tok chia zui anu tei chuan mun taka ngai tua man hmo lo tur chuan ati
anu te chuan phone chu pe in anu nen chuan anin bia anu chuan pasal dang nei le tumin ani nei na akal tur chuan a ron ti je chu thin rim hle in anu chuan voi khat po ron ngai sak ngai lowin apa chu abul hnaya om ti shereng chunga a shil lo awang te chuan a an khum shep je chuan met topin na lungai tak zet atuka chuan hmuntify tu chu je chuan thila ti bo thu shilin a hmumia lem ti chu a zot iris chu pia a zungbun bom ne na lo ding reng chu thil chu a zon lai ani chuan tu pe nge ni ti chu zotin uria ti chuan a thin rim ngal phat mai iris chuan a pa zin na lo ho to thu le a chen na le a phone number te nei thu chu shilin in rem siam dunin uri chu hnol ve thungin section e a chan te zong zong a thlau thlak thu chu angai don atuk chu ni in school a chuan new year party tura in buat sain school chuan event chu hotel an hmang don ani mahse en shan big chu ni in an som ve lo mi pa hau chuan om mai du big lowin school a lom chu tumin an class te chu an chei ve na samai je chu tle ma lungai dewin ela ming lokara inzia ka hmowang chu ni in ki far chuan sticker a ron khu bo ngal vatin imamo piang chu ka ti zelanga ron ti anhuwa chuan chan pa toy ve deuh thil tar phasi lo chu champuin uri chuan je chu a toy awanga tar thei lo ti in a lo fiam zur ron tar sak ngalin je chu ngoi rengin a lo ding an chan pakhat chuan uri chu potsonin je chu hoi kwal velin a chan te chu atan chuan chungkwa angan ni in ngai twa lungpua mim a chaple ta ki far chuan lo mu in thil dik lo a omami a ron ti je chuan a mi ta thil a lu thu chuan a chang ve zai ki far chuan do ta soi ti chu sha in boina nei chuan hlau lo tura ti in ata na om reng thu chu a shil chu thu chuan je chu ti hlim tak zet adot le chu music le dance competition ni in thil ei chuan an chol felix chuan je hne na uri chu ama chawan lungai takin a thut thu chu a soi je chuan ti hlum tumin ava pan hnai arwala thil ei tur chuan a ti bok mahse lo du lo zungbun na la ti thu a soi chuan a lom le loi si ki far chuan lo en rengin anoi hmel chu a top ngal boina dang chu om le in arpum khat chu bo dai in tu man mulawin an eina hnu po hmu tura om lo anin pu kwal chan mahse je chuan an plate chu a en sak ta vek ngoi ro khonge cn hi atita thut phan hnuaya chuan a lo ei mial nui pa chuan chan te u ti pal atui mel em wang ani ati je chuan a poilo ei ro changlai lani alom kadwat alo ti dai mai chuti lai chuan an zinga pakhat chuan arsalian chatak chu lo la in an ei ta vek an huwa chuan david chuan je chu give pe a chi chu ni in je in lom thu a shil chuan a le ani lo thu chu a soi pona a chhar chu ni in a hminga in zia wang chuan a pe ani percy ti chu ni in david chu peturin ati music chu play le in an lam le chanta sian chuan je chu potin a zinga lam tur chuan a kai lam dan te chu an zirtir ke far chu lam ve turin ati mahse ke far chuan a lo du lo je chitla en mai chu nuama ti zok tlat yuri chu thau chhuakin romantic la chu je en reng chung chuan a sa ke far chuan a lo thik le to je chuan ke far zok chu en dai in yuri chu lom vak lo itan he la hi sa ka ni sin ti in a sa zo du ta lo chumi hnuwa chuan in ti siang na chu chhun zom le in abwa sai tu te chuan an thil nei te chu ron keng mahse ber chu an chakang an ti an thil ron lak mahse ber chu chocolate ni in ki lik chuan mika chu hei ka chocolate ani hi ati chuan boruak chu sang chho hle in an ei lo hlom hle mahse an chak ta tho ki far chuan je chu pu in heta hi sweet le thil thlum ber chu ti in a tlang kwal pui je chu zak hle in azana ti zwal tur chuan aloman pek la chu noodles alani zui je chuan avin tuar yuri chuan lo hnemin abula chuan a thu adot le an thil du ber ron la tur chuan an ti le ta yuri chuan je chu pomin ava choi pheile kelix po chuan mika chu va choi phei vele hoste po chuan je chu mitin choi tur mi ti in mak chuan lo ti anhu loka chuan mi zong ma chuan
adu zia chu soi chuak ta jj zaklu tuk chu tlan dai in cn bula chuan ava thu dai adot le chu gift exchange ni in an gift te chu hanger set te ni nuai hlomin gift chaber dong tu chu mika ni in keilik chuan lipstick pe in a hnoi sak ngal abianga ki store chuan ti in a sen chu a kai vel a chaber dot tu dong tu chu ki fer ni in jj ke kor lei sak ni in a thil hak nen te chuan lo in me vel vekin an nui na samai poi tak mahing jj gift don chu za thlak le gifer pek ani chu ringin mahse pe tu dik tak chu cn chu lo ni dai jj chuan zui ngalin na soisa aron let le nu chuan a chan de lim taka chu en wangin chungkwa ang chuan angai alung chu ron chele thutin a chaple chanta giferin alo mule karin dan chuan mi ta thila lut le mi alo ti jj chuan a hlim wang ani thu chuan a chang gifer chuan a ai na sa a pathianin limna pe nge rin thu a soi lim taka hum mang tur chuan a som le atira changa top thlenga thil thleng chu kan hmua jj school lo ni changa gifer le yuri te ne nanin hmeichhia dan te thil tam tak ti hawa gifer a mangai tak dan te chuti lai in yuri in a du zia a in puan na te po mahse chung ko tlak chan na chuan in kim chu ron thlak dang lamin yuri te chung kwa a aloi chu ngai mel ta riau yuri la chuan a du zia christmas party a mi zong zong ma a soi to bok enge thleng zelang jj chu a roma luna bur chuan har chuakin zan masa a christmas party an lom lai chu a hre chuak mahse engma chu a fia lo mahse ina an om ti chu a hre thei a then chu ho ma in a then chu zu te in chuan an la om khot lai mi zong zong in hun hlim taka an man lai chuan yuri chu a hlim lo bik le a bik takin jj chu hlim hle in a thian te nen chuan an lam jj chuan hre chuak zelin a zak tul mai le mahse thil enge mo tak thleng chuan a hria mahse enge ani a hre thei to lo hre chuak le thein cn le felix te nen thu hoin yuri chuan lom vak lo le a ril ru put manga soita ka wanga nai ngam chia lo chuan a thlir reng zan chu rei chho zelin jj po chu mak tak mai in a rui to hle zu in chu a du lo mahse a thian te chuan an lo fui phur nuama ti wang po ni lo chuan yuri wanga in ni in yuri chuan a lo ngai to hle mahse jj chu rui to hle in a thil in lai te chu tui ti to hle in a inbel ta chiam maya a thian te chuan lo fui phurin a in zen lo thu chu shilin in bel le tir zel chuan tuma yuri ngai dan chu lo ni to lo hle in a lo ngai to tak zet jj chu rui to hle in ama po chuan a kal tha thei lo zan chu rei to hle in an mu vek to jj ril tram chuan ei tur a zong yuri chu rong kalin party na a in puan na chu aron soi yuri chuan a thin rim lai po a hmel that tho shilin jj chuan a rui em wang chuan a lo pom lo mahse yuri chuan a du ti chu pom du lawa a za lu tuk wanga be chadu lo ang chuan a in ngai mia ati tak tak thu soin jj ma a chuan chinchi in a kut wan pa chuan a bula om tur chuan a tita jj chu chong hle in a kut chu a la son yuri chuan a kut chu la le in ti tak zet chuan a nei du em ti chu a zot mahse jj chuan in nei a soi ringot chu mak ti hle in yuri chuan chananga en thei to lowin anupuya ta na du ani jj chuan a rui emaw ti yuri chuan a har fim to thu shilin a bula kum khwa a oma du thu a shil jj chuan nuam ti lo hle in chan na apek thei mai lo thu chu a soi in nei soi tur chuan kan la naw pang lutuk ati chuan yuri chu ril runa tak chuan a kal ta dai jj in a hria chhuale hnu chuan makti na a khatin zan masa a gifer le yuri in belai chu hmu in an thin rim viau ti chu awa hmu thei anin biak ruk na nen in zomna nei chu a ring ve ringot a hnuwa in hnuai lama chukin a pi chuan a ron tlo tu te po chuan lom takin an lo dong songa rin lo tak mai chuan cn chu lo kal thutin jj chu a hlim kher mai anin ngai zon le zon lo chu an zot cn chuan ai ti in jj chuan a ka chu hupin a bik takin a pi le midang te chuan ngun taka an chik wang ni in angelo chu a lom vak lo
JJ chuan lai khazira cha aril rupe se adoni atana chatur du in na kau shang ngal CN chu JJP bula chuan thu in Angelo naw chuan JJ chu khwa khir lutuk lo tura ti in azung bun lai petu chu shata du ve ani tu ma shil shata in rol tir chu alo du lo mahse thilom zia chu an tlak chhiat lo nan chung ko pahnih chuan in rem siam ngei chu ngai mel JJ chuan api chu in tur pe in Christmas atana in buat sai tur chuan ati kalkhomin JJP chuan gift chu pelhomin JJ chuan CN chu mu in atel ve wanga hlim taka om chu awa mu an han thutlang chia chu anin fiam le ngal zur mai achandang te chuan JJ chu Christmas chu ron hui sap sapin antana achatna te awanga kelik chuan lom thu te ron shilin midang te po chuanin hunnuam taka hmang tur te le antana omreng tur te chuan an ron ti hloma Yuri po chuan Merry Christmas ti ringot chu aron thon ve midang te anga fiama engma asoi vak lo chu JJ chuan makti dewin alung oi vak lo chu aya chazok chu lo be se na chungin aron be shim po chu hlim em tho lelama ki far chu anaw ti ne ngoi reng chuan thilan ei ho ve thung gifon hun chu ni in midang ho chuan thil pek hlu tak dongin an au chul mai mahse JJ in han hon ve chuan korvar ni in lomviau mahse mak chu ati deuh engi a om zia shelo alanaw panga wang chuan a chung te chuan eng angin nge anga yang ti chuan an lau hlau thong hlom hle JJ tel lo chuan kar khat chu lo liam to in api le nu te chuan tlo in mahse JJ chu korvar moi tak chu hak tirin nuama ti vak lo Angelo chu chumdang zong aya zam hle in JJ in a hmu chuan makti in a chan a she thiam lo New Year Eve chu ni in party chu chanin Yuri te chung kwa nen chuan anin mukhom ta JJ chu hmel sha tirin in ti hlim tum chuan a thu kifar chu awa muthut mahse a om dan chuan tilung oi lo hle in hmeichhe dang bula chuan a om in tur te chu inin zai thiam chu zai tura an som chuan JJ thinlung khoi em tu hla chu ni in kifarin atana asak ngei khan ani JJ chuan ama she thiam tu chu kifar chaw ani ti she chuakin Yuri buk chu lo kal le in mi zong ma aron som le ta JJ chuan makti hle in a chan po Japan atanga lo le chawin lampuya asom le ngal chu ani an lam thiam donin boruak chuan wam hle mi ho chuan thlir thupin asira kifar chu kil khata ril runat takin a ding reng Yuri le JJ lam lai chuan lungai na le hlim na te chu in pol nuai kifar mangai na chanta ang chuan in ngai in wain chu a in ringot JJ po chu engkim chavek angin a om an lam zon hu chuan New Year celebration le Yuri birthday chu lomin JJ chuan stage a Yuri chu birthday hla sak kifar chuan shi om ti tak chuan a lo thlir reng reilo te hnuah chuan chung ko pahnih te chuan in rem na siamin Yuri le JJ chu kapul na an ni ti an puang tarup mai alom na chu chhun zom zelin JJ chuan an hnung lama aruka an thil ti chuan ticket chevekin kifar po chuan makati Yuri chuan engma a shil lo wang chuan JJ chung te po chu lungai hle in Yuri chuan rem chang lo la ve ang chuan an ring ani kifar le JJ po thil thleng chuan tin a hle in mahse Yuri chu hlim hle in rei tak chunga hmeichhe hmangai tak chu nei don ani JJ chuan mit tuinen party chu chhuah sanin mumang mai nge atak ti po chu she thiam thei to lo a hriat mia lowa pasal nei tir an tum te chu thin rim tak zet Angelo chuan a chaplai chu ron hmu in shil chu du viau mahse hun a om lo thu chu a shil a in chhir thu soin kong danga om lo thu te chu a soi zel an chung ko din hmun tur chu JJ kuta om thu soin JJ chu thong kher mai JJ chuan thil ti swal tam tak a nei thu le a in siam that mek thu te soin engti nge pasal nei tura an
an nor lui thei zok akumala naw pangin lekha te zira na te thoka a thatlai hun chen te ala du thu te chu a soi ve mahse in nei nga la ngai lo thu te soin in sha chan phot angai thu chuan an hnem aku zung changa zung bu nom chu je tan chuan tang renga ngani to anu tei po chuan chu thil chu du lo thu soin mahse ta na chazok tur ani thu te chu shilin in hwal na mai lom thil lian thamani lo ti in an hem kefer in a shiat nu chuan in ngai twa harin ama anga amangai tak kaltir chu atum to lo mahse a in rol chuan amale yuri in kara chethei don boxi chuwang chuan je kalsan chu atum ta zok mahse an hladu em an ron play chuan kefer chuan apa anga omve chu hlau in miswal takle me ril rutina tu ni chu adu lo mahse anu anga mangai let ve ni a thuk taka mangai na don chu a in be sei ve lo ani engpo thleng se je chu a ban san thei to lo je chu a fala bia in a shwai shang je chu hlau thong in kalson na tum mahse zuin tlang tak chuan yuri chu I mangai emati je chu angoi reng thinrim na a khatina ke chevek soitur po a shelo ki far chuan du thlan tur chu pe in min chang don nge min kis don atita je chu la ngoi rengin amit tui chu atla rilruna taka anom lai chuan ki far chuan a kis in mang tha na nge thil dang zok ni ang je chuan nam sonin aril ru chu buai vekin tunang huna engwanga tianga la om thei nge ani ti chu azot mahse ki far bok chuan thinlung tak chuan a kis ta vong mai atua ma chu an mit tui chuan dang zo lo elevator chu ron in hongin midang hau chuan lo lut anin kara chuan ron in zeplomin an pahni in kara mangai na chualana sa hle je chuan a chung te veng him chin tu ho chu angai twa ki far po athuruk chu ron in lar le chinin an swang to na rama an chen dun veng je chuan chap chungin ki far chu kalsan yuri chu lo kalin abula kal tur chuan a som midang ho chuan an lo ngak je chuan a zui ve mai boka in chung bera chuan shwain je po chuan a hmun chu moi a ti ve hle hlim taka oma nui tur chuan a fui phur yuri nen chuan kal dunin a somna a poma wang chuan a chung te chu a in hmel sha tir in tur chu la kangin an hlim hle mahse je chu a hlim thei mol lo bedroom a kal chu chuan lam le in mahse ki far chu lo lang le thutin a shwai son le dai je chuan lo she thiam lo hle in enge aron ti le don ti chu azot ki far po chuan a she thiam big lo khap tu ma local ni lawin a hlau wanga local ani thu soin ama du reng chunga midanga nei chu hlawin amita chuan pasal nei ala du lo a chan po a thinlung chu hmun danga a om wanga ni ti chu she thiamin ki far chu in puang vekin a mangai thu le thupa du to lo thu chu a soi chhuak ve nge a je chu lom hle in halmoi te chu ron hal chanin mahse ki far chuan in puan na tur dang hunrei takalo thup to chuala nei je chuan potnain amita en reng pa chuan a kista ki far po chuan ti tak zet chuan a lo kislet anin mangai na chu a vor to patheng ani ber mai an chung ko ho chu lo langin yuri nu chuan a fapa yuri mal takle rilruna takadinga lo let le lo tur a ngak mek ti chu a va mu le lama ki far le je chu du taka loin pom vong in lima wang chuan an mit tui te chu atla je chuan a thinlung nei tu chu shachiang hle in soifia ngai shan lo ki far chuan kal lo tura ti chuang lovin akal san chuang shan lo kumthar lomin zan khwa chuan an pahnih chuan omdunin lelama yuri chuan a du thu sam tham ral mek chu mal takin a thlir ve thung ti chuan season 1 chu topin je chuan yuri le a chung tenge ki far a thlanang